Hello, welcome back to our channel. Vaini chu egg roll, veg egg roll kan siam ang. Heng ho hi kan egg roll siamna tura kan bawlhlo tur te an ni a, a vai hian te tak te te in kan chan sawm vek dawn a ni. Kan egg roll siamna tura bawlhlo tur te kha ti hian kan lo chan sawm ta vek a, a hmasa ber ami a hring hi garlic chive ania purun var hnah purun sen leh carrot. Chuan coriander powder leh chi chicken powder leh aieng artui hi paruk kan hmang bawk ang. Chuan tel hi a kan nan a vaiin chaw ei fian thum bawr vel kan hmang ang. Bowl kan la anga a chawhna tur whisker nen kan la a, artui kan lo ti keh ang tunah chuan a paruk khan. Kan artui kha kan lo vawk eh ang hei hian. Eng leh chicken powder kha kan pawlh a. Coriander leh chi kha kan pawlh leh ang kan artui ah khan. Chuan hetiang ang thlai ho hi kan pawlh leh ang. A hmasa berah chuan kan. Purun var hnah garlic chives kha kan pawlh ang a. Chuan purun sen kha kan thlak leh ang a, carrot kha kan thlak leh ang. Tha takin kan chawhpawlh ang. Kan lo chawhpawlh zo ta a, tunah chuan hei hi pan te te in tlem te te in kan kang dawn a ni. Frying pan kan la a, mei hniamah kan chhuang a, chuan tel hi chaw ei fian khat vel kan pawlh a, kan han ti sa lawk ang a, a sat hunah kan artui kha kan thlak ang. Kan artui kan kha a lo khal deuh hlek hunah khan fian pahnih kan la ang a, kan thlep dawn a ni. Heti lamah keimahni bul hnai lamah khan kan hnuk thla ang a, chuan tel kan pawlh leh deuh hlek ang, tlem te fian chan ve vel chuan artui kha kan chhung lut leh ang. Kan han chhuang leh deuh hlek a, a rawn khal leh hnuah khan kan thlep leh ang. Ang bawk khan keimahni lamah kan hnuk thla a, artui kha kan leih lut leh a. A lo Khal deuh hnuah khan kan thlep leh a, chutiang zel chuan a vaiin kan ti a ni. Kan artui zawng zawng kha kan lo kang zo tawh a, a sir vel te a hmin leh zual nan ti hian kan han ur leh deuh hlek ang a, chuan kan la chhuak ang a, chemte in kan cut dawn a ni. Kan han dah dai deuh hlek a, kut a khawih ngam a nih hnuah khan chemte in kan cut a, hei hi a chhung lan dan chu nia mawi reuh em em mai ni. Naupang pawh in an mit a la a, an ei duh phah leh zual a, chemte in ti hian kan han cut vek a, kan rem mawi ang. Kan egg roll kha mahni ka siam hetlai ka rawn tih lan ang hian V-shape pawhin a cut a, tiang hian a arrange thei a ni. Hei hi vawinia kan veg egg roll siam chu a lo ni a, a sirah hian tomato sauce kan han dah a, ah han en ula a mawi reuh em em mai ni amah hi pan thlerh hianin a inthuah a tikhuan a chhunga carrot te leh eng nge kan purun hnah te khanin a ti mawi ah colours a pe a. Han en chiang ula, a mawi reuh em em mai ni. Tui pawh a tui dawn em em mai ni. Kan ei chhin ang nakinah. Tomato ah khan kan zuk dip a, kan zuk chiah a, kan han ei chhin a, a hang tui em em mai a ni. Lo siam ve chhin ula comment section ah te tui leh tui lo te in lo sawi ang a, kan video te min lo thlir sak avangin kan lawm e, bye bye ule.